pasal tra than siama bung som pakhatna ziak tu RVL remrot fela chiar tu tuite aralte than siama chu zoimua ngabuk lampanin buka thlen chuan khowara hnai to bok nen muto lo chuan tuk thuan tor chu arel zui ngala zuk bual hoin an khuwa an lo pan me kani ti angai tu chua chang phei chuan a thin rim chuan a ha chang a thial rile bap thina khuwa a thlen man lo hla khop mai a bul tum tu ber chu an ma ni ti ein tha chiang boka khome puiten an tor a hlau berani kola en meu chuan than siama chuan tuk thuan chu pei vek to in hemi zan ber kher hi a thian pa sang lo ri ve ni tak alo ni bok nen zan lama thil ton tlang pui chu hrilin partin chingi chung chang ero azepa sanga po chuan keipo nimin lama tang khan ka anuam lowin engemo minmol tu hi a reng maya eng thilin nge minmol ti ka hre chuak mai thei si lowa ka soi chuak talo mayani ati chuan pasal tha than siama dan alo ni ve bok nen arang lama tuk thuan aya kholampan vat chu fu berashia in tuk thuan chu an bar ngal zunga a mani in chome hon tur an lo la fel to boka tuk thuan an ei kham chuan vai belte an zuwa an pura tlak fel chuan an thian dang te po ngai chang lem lovin kholam chu an pan zui ta a than siama te thian dun po man mo taka kalin tlangwal thachak thazet zot an ni boka khuwa po an thleng ma kher mai mani in lamve ve a chuan loilut masama se reipo chol lo chuan lalin lam chu an pan zui ta ngala lalin nan thlen chuan lalpa lalsuak lian ale upa te chuan bule bala khuanu mal somna an don na satzia te lo soin an rideu lang maya ni e dar zo khuwa ho lo nei na hiram hi achang tha in a hmun anuam boka bule balpo an thar hnem kher mai thok thei deu te phei chuanin mautlon zone an thar hial rengani lalle upaten than siama te thian dun mel an mu chuan lalpa chuan khai ka pasal tha te chu chuna in lo lan tak ni poipang aom ta em ni ti in ngai that lo mel deuh hian alo en ha maya than siama chuan lalpa eng poipang om lem lave ti in lalpa in thutura ti chuan an thu zui ve ngala than siama chuan ti hian a soi zui ta lalpa hei bu sengte kan zo to boka zuk bual lam hi lo che chuak mai thei an ni in kan hretlat maya nimin lama tang khan kan ngai hi a tha thei tlat lo mai tunla hian tlangwalte an chuak thinem ati chuan lalpa chuan tun ni khat hi chu kan la chuak lo ni in ka hria a mani lam kha chuan kan chuak le zeu thin ati chuan than siama chuan animo lalpa alom hle mai voin tlai lampang chu kan han chuak ve don chinange eng po thleng thut thei ania kan lowin buat sei ruk deuh hi chu anga yang a han tia lalpa chuan ka pasal tha te hi kein nga na en nia ral rel lam hi chu ikuta a veke ati chuan engemo soin than siama te chuan lalin chu an chu san ve ta than siama chuan engkim a hre chiang boka chanchin ngai chang tur chuan chua atum ta chumi ma chuan valupa te mu in chanchin tlang puite chu a hrila valupa chuan alom hle mai kan pasal tha te nge thla in timuang thin kher mai hei kan tlangwal te po ram chuak an tam lo lai takani boka kholama a thei angin kan lo in buat sei ru ve dewange ti in anin thenta than siama te thian dun po ramlama chuak tur chuan anin siam zui ta partin chingi khan engkim hril vek lo ma se atul zual pui chu hrilin an thian dun chuan zuk bual ho in kulna lam chu an pan zui ta pasal tha than siama hian zuk bual ho in kulna a triat lok veka wangin fim khur tak chung chuan engzat chia nge an ni fia chu an tum ta kholampang chu ngai tu ngaya arwat lawa a chan chu an valupa kha thilom dan a hril chiang viau wani kholampo mipui ti chi ai lo thei ber turin valupa kai hruaina in an lo in buat sei ve map boka ma se engtia lo ma chon tur nge ti an la hre thiam mai lo pasal tha than siama te hi lo kirle phot se ral rel dan fel fai jok chu an la nei thei tura an ngai ani
ทันเสียมาติเทียนตูนปอยน์จุกบัวเฮาอินกุลน้ำหุ่นจุดแห่งตัวอินจุกบัวเฮาอันหันหมดเจียงจูอันเราทำเต็มแคร์ไม่ปัสสัลชาช่างอภัยจวนจอยสับินกันอินรินเหล่าลายมินหุบินตุมไวโมกันหุบเล็ดโดนขบเจ้าตีอินอาจังจูอาเทียลบับมายาอันดูอังโตการเฟียนูจวนทอมดีมตักจวนขลัมจูอันปันจุยเลตาขัวอันเทน่าจันจินกิมจังวาลูปาเตนเฮนันเทนนูจวนวาลูปาโปจวนอาทรายเองกันติเทกันเราเอ็นตีร์เวียนอย่างจูมีปาเล่มีปาจูเจมเซนเดนกันอินมาชนไม่ยันอย่างจูดาร์เจ้าหลังวาลเตกันตลานเซงไอเราตีอินอันอินชาวสักุกุกมายาวาลูปาเตนอันหลังวาลเตจอลบุกละมันเราคมเตโปจันจินอินชิลตีรินดาร์เจ้าวาลรัวเตจูอันล้อมเราเคร์ไม่ดาร์เจ้าวาลรัวกันตลง่ายเราตีอินอันฮัดจังจูอันเราเทียลจุยเวรับประปะคมิปุยเตติจีไอดูรีเฮกเราที่เลงกิมเจปลังไอบ็อกเสียอันทินริมนาโปอันติหลังทะเลเทลวันนี้ปัสสัลชาทันเสียมาเลวาลูปาเตโปอินจินเจียงจอกสิลตูรินลลินนำจูอันปันตาลลินอันลอยลุจวนลเลอุปาเตเกียงอาจวนปัสสัลชาเตนจุกบัวเฮาราลเรลดานอันหันสิลจูลเลอุปาเตโปจวนราลเรลจูอันจันเวจุยงาลตาดาร์เจ้าขัวฮีลูกขานกงนี่เจ้าว่าอมาวางินเวนฮาร์สลาวตูระอันง่ายลูกขานกงนี่อจังเราฮิจวนกงดังอจังลูกไม่ไทยอันนี้ละวันนี้ปัสสัลชาทันเสียมาจวนลลปาจุกบัวเฮาฮีอันอินกุลดานอจังฮิจวนอันอินเทรนดาร์ฮิกริงตัดเราดูเลขานประคัดโจกะฮิจวนรัลเวงตำวักเราอินดาเวฮีอภัยกติลาวะมาร์ลำลูกขานเงยจังฮิอันเราลูอันตุมินกริงขัวอันเราลุมาเงียเราดันฮีทายอินกษียตินหันเจ็ดสวลเดวปอมเทียนียเราเจ็ดสวลปัลตาปอนีละนูนาวเฮาอันเราอินเทียร์ฟิลิมมันตูรักง่ายอติจวนอาราลเรลปุยเตปอจวนชาติดลางินจันเรียไอคำรัวละจานขานปันงาลไม่จูชาตีนมานีอินลำปังเทวะจินเจียงจอกสวยไม่จูชาอันติดลางอารุกเทียงเบระเจ็ดจูชาอันติบกันนี่จันเรียไอคำจวนมาร์ลำกดชัวลำจูปันคมงาลเจลินดาร์เจ้าวาลรัวเตฮีมุนทุมาอินเทนินชิมลำกดชัวมีสมนิเวลินเลวเวงเซขดชุงลำเวงตูร์มีเตลมอินดาบกิละอบักรัลกายเทจินจงจวนมาร์ลำกดชัวรัลเฮาอันเลวจางโดนนี่จันดังอังเลวตะกินดาร์เจ้าขดชุงจูอะไรเทียบไหมจันดังอังเลวตะกินดาร์เจ้าขดชุงจูอะไรเทียบไหมจันดังอังตัวลายนเอาปังอินฟิมทอมโปเชียตัวอมเลวจันลำสวัสามจีงดเลวจูทอมดังเชียตัวเรอมเลวชูตินจูมานิรูนาอันตมฟาระอันมีปารัลมาชนตัวเตจูอันจันจินง่ายจางินอันนมมุนะเทวจวนอันเลวสักุเสียงาลกไม่ยันจุกบัวเฮาปอนินกุลนาลตุกเลวบกะมันหมอลตุกลวินดาร์เจ้าเฮามุดเรจันเรลมาเจ็ดชัวตุ้มเจ้าอันนี้บกะอันอินกุลนามุนะจวนรัลเรลินจอลบุกเลลลินใบตัวเตอินเคลียรินอันบวยเคร์ไม่ดาร์เจ้าลูชัวอันจากโตลุตุกจูอุยเตไว้คุมอันสวยอังไม่ยินอันพีเจงโตไม่ยันนี่ดาร์เจ้าวาลรัวเฮาปออันจานนาตัวมุนวาลูปาเลปัสสัลชาเตนจานขานตัวระอันรวมมนาจวนอันทุฟาร์ตไม่เลจุกบัวเฮาฮีดามาอันโคลัมปันตีร์อันทุ่มโตเฮาบีกเหล่าไหมจุติลายินจุกบัวเฮาปออินดาร์เจ้าโคลัมจุเหล่าปันเวเมกเจลินโคลุหุนาอินเทนดาร์ไม่ทราชีอินอันไลน์เซมดารีละวะเฮ้ยตักฮีดาร์เจ้าลำตานาเบยนาหุนทราอันนี้เงยังดาร์เจ้าวาลรัวเฮานันเราจานน้ำมุนฮีขวดจังปอยนั่นละเราคบไหมเลี้ยงหอนอาร์ปอกขดซุงละมาจวนเราควงอัลตัวมาร์ลำลูกขานดาร์เจ้าเฮาวินอันเราจานน้ำมุนปอจุกบัวเฮาจวนอันเราลุดจันเดียร์ตัวดาร์เจ้าเราจานน้ำมุนฮีกงโซลนิมาเซกงซีร์เลลำฮีคำโอยเจ็ดนี่อินลากปัลจวนมีสิงตันดำขดชัวนัดซีเซียซะอันนี้เราจุกบัวมาช่วยตัวเตจวนดาร์เจ้าเขาเฮาเราจานน้ำมุนอันเปลเจ็บตีอาจวนดาร์เจ้าขานจานขานละมาจังจวนสิไลเราพวกช่วยไหมสิไลพวกเรียลรัวเจียจวนนาตัวรีเราชัวกิน
dar zo ho silai chu apuak zon ta ul mai silai lo puak thut chuan zuk bual ho po abar khai chiang kher mai an riam chu tumpo anom theilo mangang takin in sa seng tum silai muina fu chia lo te po chulai mun chu hra chiang hek lo khamat la liam ta po mi engemo zat anom hialani chulai mun chu mangang awo in akhat ngal mup mai helai muna hian zuk bual walrual te po aza ve ai tam nunna anin chal hial ome adam chun te po ral bei zui tur omlo chuan rampil ril lama an bo zui ta hloma zanthil ani bok nen tlan che ho po zui thei ni hek lo dar zo walrual ho la kham lo chu anom huna chuan anin so saku kuk mai ani chutan mim lulak chem chu phorin mel manuk la chat lo te chu dimna tel mi lo chuan hnuk an cha sak mia zel mai si zuk bual ho tan chuan beisa ya bo chiang kher mai milu tamtak khai tumtu te ngei kha alu chana tangin lulak an tumte ero in tu main an lu an hlo ve mia lo mai dar zo pasal tha te le walu pa te pon lom kher mai an lal le upa ten chin an lo ngai chang ve reng ti an riat chuan chanchin ril tur tlangwar tirin walu pa te le pasal tha te chuan ro relin atheiang anga chui zui nge tha ang chui zui lo ti chu an soi khom naka athenin zui an du lain athenin zan thil te ni boka chui zui ri lo mai ni se atul dan le lalte thutluk na anga malak that le tha ti anom boka an thu po ain mulei theilo atopa chuan engma la soi ve lo pani walupa rumale pasal tha than siama kuta chuan an handa taringota than siama le walupa ruma hi an tong tam lo dunin ral rel ni khuwa po hian thian te rot na hi an pom thei mai zela chuti ruale ro chuan thu har deu om hi chuan rotna siam ve tur le an thu te soi ve turin an ron ve fau rengani than siama chuan a khai hei kan walupa oma athutluk na angkha kapom veke ati chuan walupa ruma kuta chuan a hlan fel der maya chuta meu zong walupa ruma tan po ngoi reng na chi ni to heklo eng po ni se ruang ho hi seng hoila kholam ipan phot mai te ang u an du le an thian te ruang hi lo seng hoi se lalle upaten chulan ti le mathar kan la thale maidonia ati chuan lungdam taka pompuin ruang chutia let nuai chu tha ti lovin an handa khom naka an tlan san silai le hriam dang chu khomin kholam an panzui santa a dar zo walrual in khochung an lu chuan khomipui ho chuan an tlangwal te chu lalin tuala chuan lo ngakin an lo ri hut maya lal hne na tanga thu an riat phei chuan an lom nein wana tong hial o masin lalle upa te mai baka pasal tha le walupa te chu lalin chunga chuan thukhom thapin zukbual lam hoi chuan ral rel an tranzui ta a zukbual hi kian san mai an tum mel tlat lo tlangwal somni rual vel pasal tha than siama kai hruaina in zukbual ho chin bi phot ni se zukbual ho omdana zira chet zui mai ni se tui in thu an titluta a dar zo ho po phim khurna kalsan chi alani lo tia in thria in khodaya ralveng da tha a hria in lukhana chuan ralveng tur tlangwal anin tir zui ta a zukbual ho tlandar po eng tin emo in mukhom le to in chin an han ngai changwang wanga dar zo ho anom to lowan hria ta wangin an thian te ruang chula in kholam an panpui ta a han thin rim viau ma se an tan ti theidang om heklo an thian te ruang zon chung chuan anin so taw ngong ringot mai ni pasal tha than siama kai hruaina in atuk thuan ai kham chuan tlangwal somni lai mai chuan zukbual lam an pan ve ta lalpa lalsuak liana chuan a taka chelo turin acha atu le ro chuan atop thlenga tangral rei turin du sakna nen athla liam ta a an tluan chuan zukbual ho an kholam pante a in an tlai chelo tura anin ngaya hei hi an du dan tak po ni
kara zan khatan ria nu chuan pasal tha than siam ate po zuk bual khodaya chuan an ding thap mai zuk bual dai chu are kher mai tual laya no pangin fiam po hriat tura om hau lo pasal tha than siam ate chuan thilom dan chu hrethiamin an kiai suk maya kho chung chu pong polu ngot chi nia hrelawin than siam a chuan ti hian ruaman na asiam ta a khuwa hian enge chin reng ka han bi chiang anga arem chan dana zirin kan lein hril le donia ram chuak po om thei ania film khur tak khan lo mula tu ma in mutir afu ri lawang ati chuan a thian pa chuan kan pahni in I han lu te ang dai pial pal po om thei pakhat ringot dai chuan pahni nge zong kan tan po a him zo kang a han tia pasal tha than siam a chuan lompa keima in ka han kalange ruwa man nak kaneya min man chuak lo tura ka ngai ati chuan lungthlulo zet chuan a pompui le tange a pasal tha than siam a chu bi rup na tang chuan chuakin zuk bual lam chu apan zuita a chutia zuk bual lam apan lai chuan a ma kong sira chuan kang thrai mun chu omin chu thil mang chuan a ban le mai vel chu a in vua a vual ta vek mai a puan bi lai te chu pot thlerin chau mel tak chuan zuk bual kho chung po alut veta zuk bual kho chung chu are kher mai tual laya chuan no pangin fiam mu tur pon om lova than siam a chuan kho chung lu tak chungai tilawin veng ton tir in thalo lutuk po ni to lo ding on bai mai lam chu panin pon lama tang chuan an om lo an ngai changwang wanga chutia adin wang lai chuan in chunga chuan tu te motak an om ti hriat takin arile rak thina chuta than siam a chuan mihring an om nge ani ti hriat nu chuan mongcha ngakalin pon atang chuan mikhwal min thleng thei angem a han ti chuan in chung thom po are zui ta dai mai ngai thalo tak chuan pasal tha than siam a chu ading wanga channa adong to don lowe moti nu chuan kongka chu lowin hongin putar pakhat samtruak war vo to mai chu alo dak chuak ho mai chu putar chuan khwal chiange khwal tha ati chuan than siam a chuan khwal tha tin sam et hian alo chang ve boka chu putar chuan than siam a chu en wangin ral ani lo tura angaya taite in chunga lo lut to tin in chung lama chuan a hruai lut ta a in chung an lu nu chuan pasal tha than siam a chuan a chin tlang pui chu hrilin a hming le khoming ero dik tak hril lowin a zep tlatani chu in chunga chuan pitar po lo om ve bokin than siam a chu hoi kual velin khosak nuam la tuk chu an ni lo ani ti a hrethiam maya than siam a chuan kapu in pahnih chi hian em ni in om ti in thlashung zet hian a zot tange a chu putar chuan a ngei tu bing hmel kher mai chuta zoi mu ngalo tong chuakin kan fapa rol thar tir chu om ve alom kan nu pa hian fa kan nei thei to don lowe mo kan ti nuwa hei tar lama fapa kan nei ve lo maya ti in than siam a chu en wangin rin tlak tura anga yeniang chu an tlang walte ral run an lo ho thu te chu soin chulai hmuna chuan a fapa po a kal ve thu le chanchin dang te chu a hril fai ta vek maya than siam a chuan ani kapu in tlang wal te chu an lo thlenna a rei to em tuala no pangin fiam mu tur an om lo dana thil dik lo omin ka hre ngani a poi hle mai ti in emo soi koi le in kapu zari chu ka riak lo mayange hei ka ha dam to de boka ti in a chua san zuita a pasal tha than siam po a thian te bula om le to a thil hriat ang te chu soin zan lamalal in bi thlak chu tha atia lalina tanga thu chua ka zirin chet dan alo om tura anga yani khatia zuk bol ho lo chama khuwa an lut kha lalpa chu a thin rim kher mai dar zo chu panle ngata tumani ma se chumi ma chuan a u nau pa tlang hran chang to suar liap lalpa thurwal pui atumani tlai lama khan a u nau pa khuwa suar liap panturin tlangwalte atir chuak to nge ani pasal tha than siam atelampo film kur thei ang bera che in zan ria chu anin bol min ve der maya
khatia pasal tha than siama chu alan khan a thian te chuan an zan ria na tur le an zan ria bol na tur mun thadeu chu lo zong mu in lungpuk thazet mai hi an lo mu a tunan pukom na hi akal rem lowin he puk lu tur hi chuan be ve fe a ngai ani amai ro chu a him tha in ram chuak i lo fa san tan po olsam taka mu thei mai ani hau lo mai zanri ai kham chuan pasal tha than siam ate thian dun chu lalin thom ngai thlatur chuan anin zui chuak ta an chu hun lai vel hi unau mel hai vel ani ome heng hun lai vel hi chuan chung korwal deuh te chuan zanrai ain pasal tha than siama chun lama khualu khan kholu khan vel lo en fel vek to in kho chung ril lam lut chi lo ma se a thei ang chuan abi chiang ve veka kalpo an ol sampha hle ani pasal tha than siama hi sa lak thei mai baka athil mu to le hriat to hi chu a thei hin ngai mang lova thil chui don le nu chui don po hian dar zo wal rol zinga hian ama hanter pha zore anom lo pasal tha than siama te thian dun po lalin hnuaya an thukar to maya ala ma deu boka lal chung ko ti bak hriat tur ala meu lo tuibur muam da vel an thut le meu chuan upa te po an lo lu trak to a an thil hriat du po an soilang ta zeu mai ma se han man fak turero an la soilo pasal tha sang a phei chuan an hin mel to hle maya pasal tha than siama ero thingbul tun ang main an thu soi hriat mai an nei ang ti a hlau chu chet po a che ei lo lalle upa te po zu tuitling an thal hnem deuh to nge ni an ti po an du tui lo tran kher mai dar zo lam te po soi kai zelin chuta zet chuan pasal tha than siama te thian dun po an tang ta at mai zuk bual lalpa chuan dar zo khuwa chu ka hal vek don ka u te khuwa lo thlen huna chuan an ni ui hum zat lek tan zong dan chi kan ni to lawang ti pangin a thin rim chu a in rho saku kuk maya chuta a u te khuwa dar zo run puya an som chung chang te soi kai zelin zuk bual lalpa chuan ralak po ka u te khuain an du ani phot chuan nei vek mai ro se keizong dar zo khuwa so ding le ngai to lo tura siam kadu bera tunge ni kha an pasal tha an ti kha pasal tha than siama ani take kha phei ka chu anung chunga man ngei ka du ani ama man thei tu chuan eng po min dil ro se ka fanu thlengin ka pe mayang se chun ngatin ka chun don ani atile zet zong in hnuai lama an thom lo ngai thlareng tu pasal tha pani tenge nga chun chiang kher mai pasal tha than siama te thian dun poin an du ber an thatewa an buk lampan chuan film khur zetin an kal le ta dayan thlen chuan pasal tha ranga chuan lompa keizong zanin hian zuk bol hi lu chu ngal mai kadu an tlangwal tela engruai an ni ka ring lo aza ve ai tam kan tha sak mai baka an silai tam jok chu kan kul ngein ka ring an lalpa tong du dan khan kangeng a chun riau mai ati chuan pasal tha than siama ngei dan che po lo ni in ma se athu zai zap zong ati in buk te han thleng photila kan thian te nen ral rel chu kan nei thale donia ati chuan pasal tha ranga po athin rimna tanga lo in thing harin pasal tha meu zong i thulak dan a fing thin khop mai ti in pasal tha than siama chu afak zui luam boka pasal tha than siama ten an thian te bul an thlena chanchin te an han thril chuan an thian te pon lo sa thaphat phat kher mai atopa chuan zanlai lu chil chu an ti tlu tange nge a pasal tha than siama te po zuk bual khodaya chuan an thu thap to maya tlem hle ma se an thil ma chon tur chu khupur mel re an omlo an chak zok emo ti mai tur chuan an mel mu po anuam kher mai pasal tha than siama chuan lalin le zolbuk lam bitum tha ti in pasal tha sang hoin mi panga in lalin an bitumanga chutalabang zong chuan zolbuk lam an bitung ve thung dor ani pasal tha than siama chuan lompa kan chet ma chulo che chuak ri lo turin kadu cheu ani kan chet chuwa ve le a cheve ngal vat thei turin in lo in rin anga yang
lalpa le achung te kha chua hau suang cheu engemaw handai pial palpo thei ania lal le achung kwa te kha in phen nan kanmamo thut thei ania ati chuan pasal tha sanga po chuan lompa ka hrethiam e sapuin asase tur achu angai lo tin anui deuh saka tuna chuan lenghon arpo akhuang ta al mai pasal tha than siam le pasal tha sanga te po an chan khan tur thewa to in chet anin pai to hle maya zolbuk thompo re tanin pasal tha than siama chuan anaute hna chuan han munghet deuh se ka theiza an silai khuzuk lak ka tumange silai fungpon kol hnemin karing lo ati chuan zukbual valrol ho mudre chuan ngak taran maya an thut na rei deuh to boka then khat mong kham chu anin siam thale sat thina an hmashoi tu ber pasal tha than siamala la che chuak mai lo bok nen than siamalam chu an hoile sak thina ti theyero an nei tam lo kher mai zanlai ar khuan meu chuan zolbuk thompo are diak to maya nari ain ron tatluk mai pasal tha than siama point chet chua hunani ti hria in an zimar tala chuta pon ven lai te chu siam tha in zolbuk chung thim thiap to lam chu apan ta them mai zo te kalang main thom reng achu alo mi big ni ma se zan mit nei big hek lo thim hnuaian omrei to boka thim viau ma se tlem chuan amu ve thei soya pasal tha than siam mi thi midang mit a hian avar bi kemoti mai tur hian thil chehle kemo handang lam deuh hi chu amu ma kher maya chu amit warna chu mangtang kai le ta zolbuk bangringan silai tun chu ol sam tak thliarin silai fungsom lai mai pom khom to a an hoile ngial po a silai melo mang awm tak lawa chuan zolbuk chua san chu tumta a zolbuk a chuak trep to tia chuan mi pahnih velbak kalkan angai to lawang tia chuan ama chia tlangwal pakhat chu alo thu chuak lu mai pasal tha than siama po ding ngal chot maya chu pala chu a hoi kwal suk le ngal pasal tha than siama chu a muta nge ni a en wang mai pasal tha than siama po in a muta emoti in a rel ru boy man kher mai engtia che chi nge niang tia angai tu lai chuan chu pa chu amule tamaya pasal tha than siama po a tho huai mai kha pa kha a har chiang lo ani nge yang le kha tlangwal lo che sut a mu khan pasal tha than siama kha lo tol son manin zolbuk bang alo thlen man chu awan nei puita ani ber mai han tol son man lo ngat se zong amu chiang khopang le boina san tok to lovin a thiante a pole ta a thiante bul a thlen chuan a tho huai mai dar zolam hian silai an hum veka pasal tha than siam khan silai fungsom lai a hum chuak bok nen chung te nen phei chuan a then chuan silai fung ni lai an hum thei pha ni pasal tha than siam ate chuan mai cher turan lo siam lok phel sep tron khom chu zolbuk tuala tlangwal ho mai pui che mit thuap to a chuan norkain cher thum lai mai kil tina tanga an han vom kai chu di alo ro to boka aman kai rangin al du kher mai zolbuk riak ho polo lo har takin reilo te ya zolbuk chung chu mai khu in khat don ti a hriat maya then khat tlan chu tum chu an lo sai clozel mai si zuk bual wal rol ten boy kher mai zolbuk chung chu al hluat to maya zolbuk tual vel po eng kul to mai pasal tha than siam ate point an silai ruwa masaka piang te chu thun le ngal ze lin a che si hloka tin an dim bo si lo zolbuk wal rol ho tan zong che ta har kher mai atopa chuan beinge sei rundung tin an bo chuak ta huk maya pasal tha than siam ate lam tan po ka hlum sen an ni ta lo than siam ate van nei na pakhat chu zuk bual ho hian beilet an tum lawa atlan che zongan che hi ni an silayan ka ru hnu po chuan an thei chu an chempui chuan an lo sa zui sia maya zuk bual ho tan hun tha ain her chuak thei mol lo pasal tha sang ate po in zuk bual lalte chu lo manin
lalin chunga chuan an phuar khom thap maya khatia silai lo puat tak thuai chuan zukbual nu naw ho po tual lai thim zinga chuan lo chuakin zukbual chu mangang aw thomin a khatani ber mai hemi tum hian an tlangwal tlan chuak chu kutzung tang thliaka chiar tham lek an ni ome anin chinfel meu chuan kolpo lo eng to in nu naw khuwa ang te chu lalin tual zola chuan an khal khoma pasal tha than siama chuan zukbual an run chan te soin tuna hian in lalte chung kwa hi sala kan hruai dona a u naw pa te an lo thlen huna an du chuan an lo tlan theyang atlan na chu in riat kha ti in khuwa hi kan hal lawang tuna hian in lalpa du dan ang chuan ti ve du ila in khuwa hi lua le tlak om ho lovin kan siam nge yang amai ro chu nu naw le tar chak lo tam tak in oma nang ni le zel hi chuan tur lo turin ka du cheu ani voin la hian khuwa hi kan chua san ngal dona in lalte hruai chu tuma min lo zui in omani chuan ma ni lu zuar in ni ang tu ma nun damin kan chua don lo cheu nia ati chuan in herin lalin chung lama chuan alu santa pasal tha than siam ate ho chuan tuk thuan chu zukbual lalina chuan ein pasal tha than siam chuan lalpa chau hi hruai mai ang u midang hi chuan min ti bor mai kan tan chet a buai thlak ati chuan a thian te ho chuan an pom ho lo maya ma se pasal tha than siam rem ruat na hi an hrelo tlata ol sam taka an wang khuwa loilu atum tlat lo zukbual lal chung kwa hi mi pali ni in fanu pakhat le fapa rol thar tan tir pakhat an nei ve boka lal fanu hi chunula ni to in an hmel ma ni se pasal tha than siam chu a mudu in pa ati ve kher mai aril rute te chuan hetiang khopa mi papian dikhi kalam ngai ho lo mai ti in adar phar hlai lap mai te chu a hmel pa rak te chu mu nom ati in enga khernge melma kan lo ni mai kanin ton atlai lua daural kara mangai na par chuang tir kanuam ti in alo aril ru alo kom ve mala nie pasal tha than siam hi a muto chuan pa anti in mu nom anti thin kher mai lalfanu po hi tlang thang hat alo ni ve boka a mel po a thave kher mai asam among vona mai tele a he sen vam ham mai te chuan ati mu nom ve tho maya tlang sang alal fa pa te po hian an lo rim fo rengani than siam ro rel dana chuan lungthluzan lo ma se ro rel han kham du em om ta lo chu lalpa hruai chuan an wang kholam pan chuan an chua puita an chua ma chuan pasal tha than siam chuan lalnu chu thil engkim hrilin zui tu an mamo lo thu hrilin zui tu an omani chuan tu ma dim an tum lo thu te hril non le in lalnu po chuan kan hra thiame pasal tha dik tak ini ti in lom thu te chu a hril zui ve bora pasal tha than siam aten zukbual lungdo an thlen chuan ding thlan da in an ma ni zui tu an om le om lo te chu an han thli thlaya chuta pasal tha than siam chuan atum dan te chu a han soi zoya chu thu an hriat chuan pasal tha than siam rem ruat dan chu tha an ti in a thu po fing an ti kher mai kholam kaltur pahnih bak chuan a hma an lo om to na lam puk lam chu panin tlangwal pahnih te ro chuan chanchin kim chang dal hnena thlen tur chuan an kholam pan chu an rual zui ta pasal tha than siam ate chuan zui tu oman hriat lo awangin an thla po amuang deuh huaya zukbual lalpa chu hoi kwal vutin hetianga puk tha karam chunga alo omani mo tin aram chin po alo hriat chian lo zia amu chuak to war maya nie zukbual lalpa hi pasal tha ti a chiar ani ngai lo re ngani zukbual lalte unaw hi pahnih ni in ani hi ano pangzok ania apa lal ram ro chunin a uzok hian tlang hran changin nalve tho ani atu khuwa lo war chuan lalpa thu an hriat atangin a ute khuwa apalai tirten lo thleng don ti hria in eng thu nge an lo hon ti an hriat du awangin pasal tha than siam le pasal tha sang chu zukbual chin bi tur chuan
zuk bual lam chu an pan le ta a kalpa chuan ti ti sang vorin kong thuam pa ngai po zo ngam lawin ngot nuai kong mu mal lo na kal zelin an buk sual na tangin khuwa alhal tuk lo boka khuwa po anin chir thleng vele tamaya pasal tha sanga chuan lompa chun engte ani bok nen engtin nge chin hi kan riat theiang o an lo thlen to lo riat tumila an lo la thlen lo chuan kong la ka lo lam bun mai a thalong mo chin eng ma an hrei lo tura ngaila kan malak dan tur po a riat ran thein ka ring ani ati chuan pasal tha than siama po chuan thadon ri wa ria in khohel zong zel chuan kalin lalin po an mu theita khomi te chet dana chuan riat thei mai a ringin khomoi pui te chet dan chu uluk zetin an thli thlai ta a ma se thil dang lam eng ma mu an nei tak lawa chuan an lo la thleng lo wanga in an lo kalna lam tur nia an riat lama chuan anin chir chuak le ta a lo lam bun na mun tur rem chang chu mel ngal zelin atopa chuan ngot nuai thingpo chura rual lo din khup na chuan lo chan mai ni se tin an tran munte an siam felta a heng ho hian pasal tha than siam ate ho hi la hrelo tura anga in ruwa man na thatak nen an lo thlen hun chu ngai changin an lo thu ran tamaya zanri ai hun thleng an thut po a an mi chan te mel reng alo la lan thei tak si lo a chuan an thian don chuan in en he le he ho thin ma se ma son na atam lo kher mai vo in hi ani nge sia an lo kir hun tur kha thil dik lo chu a omani tinua no in pasal tha ranga chuan alu thak lo pui chu a hiat deuh suta pasal tha than siam ngai dan po alo ni ve tho mai ma se ani ero chuan a soi chuak lem hlei lawa atopa chuan pasal tha than siam chuan lompa eng po ni se buk lam kan pan phot mai don em ni hei khuwa po athim ruai to mai sia zan lama kan la fia le jok donia eng tin emo kanin sul pel po ni ve thei tho mai ati chuan pasal tha ranga po chuan ni e apoimia lo mai puar pengpongin kan la thok chuak thale donia ti in an ria buk lam chu an pan zui ta a pasal tha than siamaten buk an thlen chuan chan chin tlang pui chu an thian te hrilin midang ho po chuan chutia zuk bual ho palai tir an lo holo chu mak an ti ve kher mai zuk bual lalpa po chuan angai na a hrebi khau lo mai zanria ai kham chuan pasal tha than siama chuan khonge chin chiang jok hriat tur a om da lawng mo kho chung lama ka han truan le chin te re ngang ti in ama chau chuan kho chung chu apan le ta pasal tha than siama hian rin dan deuh chu anei nangin engma phei chu a soi chuak lem lawa a chan po engkim hi soi vek a tul kher lo midang that na tur ani don lo phei chuan soi chuak kher a tul lo ati ani pasal tha than siama po lalin hnuaya lalnu le lalpa te ti ngai thla in a thu le ran to a chuta chia chuan a rin dan hi adik donin a hretar yau mai zuk bual ho poin an palai te an lo kir lo ta chan te soin enge a chan niang ti in thut muna a hrelo theu chu anin zot maya a chang le lalnu chuan a pasal angai tu thu alo soi ve chen bok nen zuk bual lalin chunga chuan lim thom reng a chuak thei to lo pasal tha than siama hian arin dan chuan khang tlangwal tlan chuak ta te khan zuk bual lalpa u te khuwa kha pan an omina ring tlata chung ho chuan chanchin thrilin an lo le dri lo angain zuk bual lalpa u te lam hi anaw la chuak tur hian an lo tho riple aringani khatia pasal tha than siamaten zuk bual an lu chila an thon thuta zuk bual tlan chuak ho zinga dam chuak tlangwal pahnih te khan zan po soi lovin muang chang lovin suar hliap khuwa chu an lo pan wang ni in suar hliap lal hnena thu thlenin a u naw pa la chuak tur le dar zo met chimit vek turin an tlangwal te nen an lo pan ve me hi lo ni a chu thilo wang chuan zuk bual lam suar hliap palai te po an tum huna an lo kir lo pha re ani suar hliap lam hi in zathum tling lo devin pasal tha khul kai po pahnih lai an naya an huai senin lo an nei ho lo an thin tirim tu chu meichhia emo naupang emo po ni se an lu an la hre ho lo chu mai baka
mei chia an mel du zong deu an mu to chuan khumpui an kai pui mai zel bok nen an ming an hriat ringot po hian an hlawin an khur thei hial lani suar hliap lampon phim khurve khop mai arwala zolbuk lut hup lovin ralan lo la tak miala nin ti in polte te in siamin an lut hi lo ni a pasal tha than siam ate hriat lo lama khan arukin an lo nei chu ni in pasal tha than siam ate hriat lovin zuk bual chu suar hliap pasal tha te chuan an lo lut vek to ni in than siam ate hi an van nei reng kherang em hunin ala hril zelang chu pasal tha than siam a chuan tlangwal rul ho hne na chuan kholam panin chuak vet phot mai ro helaya reng ringot po hi zia a lo lompa nen hian chin kan lo ngai chang chinange kan dal te hne na chuan ral ma chon mai thei tura loin ring turin in hril donia hei tuna hian ala ral mon ri hi mo ti in an tlangwal hruai te chu an wang kholam pan tur chuan an chuat tir ta a chun zom le zel tur zuk bual lalin lama chuan suar hliap lam pasal tha le lalnu te chuan rorel lai lain an thu a in mu thei tlat lo lalnu chuan a pasal chu chan a hlawani chuti lain suar hliap pasal tha te la in lu chila lalpa hruai chhuah thei anin ring boka chu mini chu ral relin hun an khoral der mai atopa zong zan lama thutluk na kan siam thei to ang ti in thlen in po siam hran lovin upa ho tlema in lian dewa chuan anin kul taringot mai ani suar hliap lam hi mi som nga vel la ni in pasal tha than siam ate thian dun po chhun lama chuan zuk bual kai lovin an ria buka chuan engemaw soin an nileng ve thak mai pasal tha than siam a chuan lompa zanin lam chu zuk bual i zuk chuang kai le te ang thil dang lam awm lem lovani chuan kholam kan pan ve phot mei donia ati chuan pasal tha hrang a po chuan ni e suar hliap lam hi karin a in an tun amuang deuh tlat mai hlawin an khur ve tamai em ni ti in anui ru a pasal tha than siam a chuan an ngoi hlen chu karing hau lo ti in zanria chu an ei zui ta a zanri ai khama zuk bual an lu meu chuan an thil mu le hriat te po dang ta zar mai pasal tha than siam a chuan thiana kan che sual teuh hle mai khuanu hi zong kan lama ala tang ngat mai ti in anui saka sur hliap pasal tha le zuk bual nu le lal upa te po in rorel an tan le der to a chun laman tan na ngai bok chuan tang le in chuta meu zong zuk bual lal upamin po in ngoi reng na chia ngai to lovin atui bur huam lai chu pik puatin pi le pu te u thu tlem kan soi ve lok te ang ni e hei kan riat theu angin kan thu hi har hle maya eng po ni se ti hian kan rotna kan siam ve chin te ang suar hliap lam kan pasal tha te le walu pa te po in min pompui thei chuan alom khopang ti in hetiang hian rotna aron soi chuak ta a ahmasabera chuan hei upa then khatin silai kan lakol boka lalina silai kha dar zo howin an la tel lo boka kan lalpa tlan chuana khop chu kan la fom khom thei mai tura ka ngai kan lalpa hitlan photila chumi hnuwa chuan indu ang takin in la chedonia atul chuan kan tlangwal te po hian in kai za chu an veng zelang ahmasabera chuan kan lalpa nun na hi kan ngai poimo angai ni alo ti chuan an thu ain mulhei thei lo bok nen arutna dang han chop chu mai tur an hreto bok si lo atopa chuan an pom tlang taringot mai ani pasal tha than siam ate chuan arang lama kholam pan thazo ka hria in azan la chuan an kholam chu muang chang lo chuan an pan zui ta a pasal tha than siam ate hian chet sual zeu an nei tlat mai chu thil chu an rorel an ngai thla chiang lo kha ni an thian dun chawa dan mia an hriat lo awang khan an in thiar fil him thuai kha nia pasal tha than siam ate thian dun po azan la dar zo pan ngalin an nalte hne na thu chiang zok hrilma tha hria in zan po soilawin an kaltawang wang kha nia atuk thuan ei lai vel chuan an khokot chua po an thleng der mai kot chua chuan an han thu thlandai te a
ti chuan zoi mua ngin khaw chhung chu an luta lalin lampan chuan an kalta a khaw chhung an luah chuan an lo en du kher mai thenkhat phei chuan engemaw an lo zawta ma se pasal tha than siam ate chuan ma soilem lo chuan malampan chuan an kal zela thenkhat phei chu an ngai thalo kher mai ma se ti thei nei hek lo lal thu chuak an lo saku ser nga ve tlok mai ni zuk bol lampo an lalpa tlan chuak tu turte chu kalmasa in lalpa an lak chhuah ve le a che chuak thei ngal mai turin an hnunga chuan tlangwal ho chuan an lo zui don ani kalmasa tur chuan upa tle mala chak tha deuh le tlangwal mi panga te chu lal tlan turin an kalmasa pasal tha than siam ate po lalina chuan chuang kain lalpa lal suak liana chuan khai ka pasal tha ten reng chuan thil nge ni ta lotin thutna lo ko mu zunga tlang aupa hna chuan tlang aupa hei ka pasal tha te hi an chol hal to nge ha zu te kha han juk te khai han chol ha dam hlek sela an thu kan ngai thladawnia ati chuan tlang aupa chuan lalpa zu thlum zet rap puyami chu hlang khla in alo chop thuaya pasal tha than siam ate thian dun poin tlem dotin an chin hriat tlang pui chu hrilin lalpa voin lam hi chuan kan wang khuwa an lo thleng man lo tura kan ngai deuh chuti ruale ro chuan ral veng ro inda tha katikher mai a han ti chuan ral veng chu da nge tha hria in lalpa suak lianan valu pa le pasal tha te a kautir ho po lalin lo chung kai to in ral rel chu an tran le ta lalpa chuan leido nei zet zong a ha thlak kher mai engtia lo ma chon chi nge ni ang nang ni ka pasal tha te le ka tlangwal te ten lo chuan keini zongin kan puitlin thei meu lawani hi tu ma in thlashung lovin soizelang uo ati chuan rotna an nei ang te chu an soi tlang ta atopa chuan khochunga lo nga top chu nu naw le tar chak lo te tan a him don lawa hria in kholu khan ral dan kon an ti mai ral ho lo chan na tura mun rem zeta chuan lo chan le mai chu tha ti tlangin an thu rel chu an bil fel le theita ani zuk bual lam upa le sur hliap pasal tha te poin dar zo lam pan zelin kum lama upa deuh to te nena kal an ni boka an kal sot lo kher mai sur hliap pasal tha lam te chuan atlaya dar zo lu chu du hle ma se kara chemhar chuak thei alo ni bok nen lalu pa te chuan atlaya kho chung lu chu tha ti lovin sur hliap pasal tha te po chuan an han ngei tu chianga ral veng an om ngei tura an ngai bok nen kara zan khat chu an riak ta atuk khualo war chuan pasal tha than siam ate po an khotlangwal za ve ai tam ma chuan chanhutlang her beliang mun hun vela chuan an kho chan khan ral dan kona chuan tran mun thazet nen an thukar to mai chuti lai chuan zuk bolam palai te poin pasal tha than siam ate lam chu lo pan me kin an no thleng tiu to kher mai zuk bol le da zawin kar hi tlangwal chak tha le manmo dewa kaltan chuan zanria kher angai lawa zuk bol lam palai te poin dar zo chan khan chu lo lut me kin pasal tha than siam ate poin an lo munge mai ma se an beise yang ani tlat lo an khorun tur tlangwal engemaw zat an local beise in tlangwal panga le upa pakhat le sial lalpa tlan chuana tur bak an hmutlat lo an han ngai chan wang nu poin midang mel reng an lang thei lo dar zo wal rol ho poin mak an tiling jok hial ani pasal tha than siama chuan tlangwal ho le an walu pa te chu lo veng tur le midang an no lan thut po a che chuak mai thei tur a hrilin azon an lo thlen chuan abi ruk na tanga chuakin silai lekko wa chung chuan tu ma kha cheto lek su in chet le chuan ka kap hre don ho lo cheunia hualbe vek in ni to ti ri lo chuak ka wang chuan zuk bual le suar hliap ho po an ding dot mai an beisai ai ma in mel ma ho an tong tlat mai o lo chuana lam an hoinak chuan tlangwal pian thiam zet mai aban bul in vu fu zet akong bor fekrat mai apian en reng po a
pasal tha mi chakti sia reng hian zamna nei ho lowin alotin reng mai chuta zukbual lam upa chuan pasal tha beimi kan ni love kan lalpa tlan chuak tura lokal mai kan ni ati chuan pasal tha than siama chuan eng po ni se in ral thuam khale ada thavek ro kan leido khole tui in nia hriam phong in chel hi karem ti lawani in lal in tlan chu huna kapekir le ang cheu ati chuan thate te a om a hun ti hria in an ral thuam te chu an da thlata sap sapa sur hliap lam pasal tha pahnih te chuan an hre ngat kher mai chuti lain pasal tha an nia an at an chu adu bik lo sur hliap lam pasal tha pakhat chuan aril ruin lo ngai takro in wangkhua hi mai wapa kala chantir don khop mai atina nanga pasal tha than siama poin chung pasal tha pahnih te chu a en du kher mai a thlur bing ngal nal rengani pasal tha than siama chuan lompa tin pasal tha rangale uparuma baka tlangwal somlai chuan minga kawin an biruk na tanga kau chuakin suar hliap ho hriam chu an khom zui ta sap sapa pasal tha than siama hian an vai ya chu chu thalawa hria in an mingin a kau chuak reng ani pasal tha than siama chuan chung pasal tha pahnih te mit menga chuan thil diklo oma hria in eng thil tak thupang cheu mo ati zui vonga zukbual lam palai te chu hruain khochhung lam an panpui ta a khochhung an lu chuan mipui ho chuan an lo en du kher mai an zui ngal hul renga lal in an thlen chuan pasal tha than siama le valupa ruma chuan lalin chunga chuan lu puin lalin chunga chuan indorin lalpa tlan na turan phut ang chu an lo nei deya wangin indan rengai kher lovin an lo pom sakta a zukbual ho chuan an lalpa hruain atlain dar zo khua chu an chua san zui ta a ma se pasal tha than siama khan pasal tha pahnih te mit menga khan thil diklo oma hria in zukbual hoin khua an chua san hnu chuan valupa rumale athian pa chu berusar sarin athian te bula chuan thian te u kangaya thatlat lo zukbual upa ho lo hruai kha suar hliap lam an ningat mai an chin bi atha kati kher mai ati chuan athian te po chuan pasal tha than siama hi an rin mawangin zukbual ho bi tur chuan phim khur zetin an zui ta a suar hliap pasal tha te poin khatia khodai mayan lo changa wang khan phim khur ngai hle a hria in an tlangwal te bul an thlen huna ral rel thatanga in an reng nge ani pasal tha than siama te pathum po phim khur taka kalin an thian te omna an thlen chuan thil thlen dan kim chang hrilin chulai hmuna lo ngakri phot mai tur chuan cha in an thian te chu an kalsan le ta a zukbual ho poin an thian te in kulna hmun an thlen chuan pasal tha pakhat pasal tha kol kula chungai thalovin than siama mit minga tang khan dar zo ho hian an lo bi zuin aring tlatani chuwang chuan tlangwal pathum thlang chuakin ral veng tur ada ta nge a pasal tha than siama te po kal zelin mual ni lai mai chu thom hreloin an kalta mual pong pakhat an chuang chuak le chia chu pasal tha than siama chuan an hma zuang kung sang zet eng chung chuan khonge khua kan chuan te ang kan leido te po hi an lawak in karing to lo ti pa chuan zuang kunga chor perkai nalin alon ta zot maya pasal tha sanga chuan zet che hian thingla hi I thei phian le ngal ti in a thian pa zuang kunga hne so zeta lon chho zei lai chu a en kalmaya pasal tha than siama po reilo te a akak pui chu thleng chhawin adu angin khua a hoi zau thei lo deuh nge ni akak le lam mar tha zeta chuan al ron zui le ta tuna chuan pasal tha than siama poin adu na hmun chu thleng to in a hmalam chu a thlir ta wang maya thil mu anei nge ni mun pakhat phei chu a en bingin a thlur bing nal mai eng tak muang mo adu ang tok a thlir nu chuan leilama a thian te po tur chuan a tol thata zot mai pasal tha sangala chuan zong chia lo ti le man mo to a pasal tha than siaman lei lo thlen tlak chuan karin dan ang chin thil a thlengani kan maruam tuivamit kan tia khuan anin khuarani hmel uluk taka en chuan
mei khu ni om tak a hmu thei ma se chu zong en ulu ko ngai kher mai an phim khur ve hle ni in alang karin danin an pasal tha kha mi a ani hau lo ral veng anin da nge in rin om chu wangin kan phim khur po ngai hle ang ati chuan uparu ma chuan chuti chu engtia ro han rel chi nge mani don le kan tlai hlo om tlat ati chuan pasal tha ranga po chuan adi khop mai helai hmuna hian ral kan rel mai angai ni hei tuna po khuwa athim ruai ani to mai sia zanin lam hian kan wang khuwa lo loi lu an tum nge in karing kan tlangwal te la in kan chin an lo ngai chang reng bok nen ati ve ta ka chuan pasal tha than siam apon ani khop mai ma se engtia han rel chi nge ti po ka va thiam mai lo em ati chuan pasal tha ranga chuan kan lo chan le nge an ringin karing tlatani chumi ani awang chuan an chet ma kan chet khal ngai in ka ria alo ti chuan valupa ruma po chuan ani khop mai ma se nunna kanin hlo hlem lutuk long mo ati chuan pasal tha than siam ril ru po a boy ve kher mai chuta ti hian rotna an siam ve chin taringota kholama kirle photila kan mudre hun an chang nge in rin om an hma lutuk lo tura ngaila kan le in pei man thawin rin om zolbuk tiruakila ma se kan mut na thewa tui takamu ang main thingtum le pon kop vel siam ta ila zolbuk kan riak nge ani ti an hriat theinan tlangwal pahnih khatero chambang se zuk bual ho an lo chet ve le rel ruk na tur siam ta ila kan ka ron chungin an lo rel bo man tura ka ngai tlangwal then khat komkar in phen na thadewa om thungila chung ho chuan zolbuk bitum ho lo bitum ve se in lo hnem lutuk lovin kanom thei mai karing amai ro chu thim hlim le leng hun lai ve le ro chuan nun phung pa ngain kan nunganga a chan po kan kho en thlama sa tur hi an lo kal nge arin oma in ngei dan po kha a tha ka ti tho mai ati chuan an han ngei tu chiang thina him bera an hriata wangin pasal tha than siama rot na bok chu an pom le ta nge a valupa ruma chuan ti hian kholami pan phot mai te ang u kan lal le tlangwal te hna aranglama chin kan hriat tir phot a thang ati chuan pasal tha than siama chuan urum ti hian lompa nen hian kir le ta ula kein ral ho chin hi kalo bi chiang thinange ati chuan pasal tha ranga chuan mani chau chuan a him lo uruma hian a thei tho tura nga yila lompa kalo zui ve zo kang che ati chuan pasal tha than siama chuan lompa ral hoin min hmu karem ti don hlei nem uruma nen hian kholam pan phot mai ro hetia khuwa kan lo nga ringot chuan kan tumang hian an lo che chuak kher lo theya chu wang chuan di chian an nga yani ati deuh tlat ta ka chuan pasal tha than siama chu nial hne hek lo phur lo zet chuan valupa ruma chu azui le ta nu a pasal tha than siama po thian te liam hnu chuan zuk bual ho in kul na lam chu muang cha in phim khur zetin apan zui ta valupa ruma te puin an thian ten an lo nga na mun chu thleng to in an thian te chu chanchin kim chang chu shilin kholam chu an pan zui ta kho chung an thlen chuan valupa ruma le pasal tha ranga te chuan an thian thuma an ral rel te chu lal le upa ta kianga chuan soin lalpa a aya thazok rotna inei po in poi kan ti hau lawania kan pasal tha than siama po alo kir le huna engkim alo hril vek thei thodona tuna chuan kho chung veng him hi apoimo berani ati chuan lalle upa te chuan an han ngai tu wanga a aya thazok rotna tha hre hek lo lalpa lal suak lina chuan kan wal upa le pasal tha te ral rel zong thu han che nan tur ka hre hau lo mai thukim kan tlangwal te hriat tir an ngai ani chu mai alani lo khome pui te chin hril hre turin tlangau pa hian tlangwal zuan zang deuh pathum vel som sela khuwa hi chuan rang sela a tha ang ati chuan muang cha na hun to lo ti hria in mani mazon theu len tur chuan an chuak zui ta a pasal tha than siama po zuk bual ho in kulna thleng to in an chet dan vel te chu uluk takin a thli thlai takar mai chuti lai chuan alam panin thomalo om plat mai
a thawm rik dana chuan a awmna chu an lo paltlang ngei dawna hria in hmanhmawh zet chuan a in thiar filhim zui ta a a bihrukna zawn an lo thlen chuan mi panga lai mai hian an khua dar zo chu an lo pan tlat mai chuta pasal tha than siama chuan chung ho chu zuia bi zui chu tha a hria in thawm a hriat phak tok vela chuan a zui ta zela dar zo lampo ral tong mai thei ti in hria in an fim khurto khop mai chuti rualin lalle pasal tha te cha angin an nung phung pa ngai ang rang chuan an la khosa thawa ama ang em chuan no pangpon to po tamlo ma se venglai li lama chuan an la ri ve lai thau mai tlangwal ral do thei chinero ral ma chon tura in bua sain an ral ho chu lo nor kian nge an tumani suar hliap le zuk bol ho pasal tha dar zo en thlatu turte po an hlim var khop mai an lal an tlan chuwa kha hotlangpui nge yanga in an thiante om nalam chu an pan zui ta a pasal tha than siama po an wang kholam pan chuan akal zui ve ta a tuna chuan zanlai ar po lo khuang al to a dar zo mai po amit kim ta chuti lain dar zo mi pui ho chu aruk thei ang berin venglai li lama chuan anin suan lut der to mai an tlangwal tela an tran mun tur thewa ra lo lan hun chu ngak far to in chuti lain zuk bual le suar hliap wal rual ho po dar zo kho chu an lo lut ve mek to a an thawm an dim boka thawm re an chu bi ho lo suar hliap le zuk bual ho chu zolbuk le lalin beitur in thlang chuakin khomhmora mai lo chu atur pali nga vel anin da boka dar zo re dana an mutui hle to nga in an che po an phur khop mai an hnung lama an changti hrengat se zong an nui toy takang le suar hliap pasal tha chuan a mai cher tur put lian tha thel tho chu tual maya chuan norkain a al chian hnu chuan zolbuk chung diro tha zeta chuan vomkai ngalin zolbuk chung po mai chuan aman kai rang kher mai chutia nasa zeta zolbuk chung akan hnu po chuan zolbuk chung thom chu alare thiap mai zolbuk tual vel chu zolbuk chung kang chuan en kung to in suar hliap le zuk bol ho po anin mu thei ta chutia zolbuk chung akan na sat hnu po a thom aum tak mai lawa chuan suar hliap pasal tha pakhat zam liana chuan hrethiamin zolbuk chunga chuan tu ma anom lawani ti a hrengal thuaya anaw te chu a aw tuar mai ma se atlai ta thimjing atang chuan silai lo puak durin suar hliap le zuk bual walrol ho chu an let ngal top mai chuti lain lalin le veng mor lama po silai ri lo chuak zui ve ngalin lalin le veng mor lama ral ho chu an che man lo zolbuk lamero tlangwal an tam dewa wang le tran an han kho ve ta ka chuan dar zo ho chuan an tum ang ngot chuan an ti thei ta bik lo suar hliap le zuk bol ho chuan han kap le ve ma se an ni dar zo lam du thala tran mun lo siam sa zong an silai mu chuan poi a khoi ve thei tlat lo nakin loka chuan silai ringot man thei ta hek lo mani khuwa chhal lo chungin chempui nen an bo chil ta riap mai lalin le khomor lama ho poin an lo poi thuai boka suar hliap le zuk bual wal rol ho chu an tol ta hon mai chempuya an hanin nor chil tak mai zong natuar treteng tungri nen in rau sa thom nen dar zo kho chung chu akhat zo ta suar hliap walu pa chuan an thi zo don tak nia la ria in kan tlome ti in a chem chu a thlau thlabol maya tlangwal ho poin an riam chu thlau ve sapin chuti lai chuan silai lo puak thuain pasal tha ranga chu avir nok mai chu thil pasal tha than siaman a hmu chuan pasal tha ranga lama chuan tlang thuain akap tuin akap fu boka lei atluk thlen meu chuan athlaraw athla felman der mai pasal tha ranga kap tu po kha aka zo rual khan alu chu thlon hlokin pasal tha ranga hnunga a ve dun nge yang le dar zo wal rol hoin chu thil an hmu chuan suar hliap le zuk bol ho chu an bo le huk maya dar zo wal upaten an tlangwal te an kai son meu chuan
สัวเรียบปัสสัลชาปนิเตบากะหลังวาลปฐุมเตบากดำอันอมโตเลวจุงเฮาจูนุงขิรินละลินตัวลโซละจวนอันชิงทิตีรันมายะปัสสัลชาทันเสียมาจวนปัสสัลชาสร้างจูปมินลมปาดำเลตลางขตะที่เลรวมขตะกันตีอันนิลมนี้มาบากกันลางอาสินตีนปัสสัลชาสร้างจูเก่าตัวมายะจูทิลเจ็ดจงดาร์โจวาลรัวปอินมูเชมอันติเคร์ไม่ปัสสัลชาสร้างจงริสังมัวเลียมินลุงเหลาตุยอดอนตาชิงมีจิงะโลกิรเลฮิยันอมอยโตเลวมังไอเต็นจับจุงินเอามาเซเอากิรโจรัวอันนี้โตเลวตูน่าจวนกอลโปเองโตอินดาร์โจตัวลายจวนที่เซนอลวงเจจุยไม่มัวนัวมเลวเคร์ไม่ปัสสัลชาทันเสียมาจุเลวเท่าทุตินอบุลัดเลมเจมปลาจุทารินสวรเลียบวาลรัวอันมันเตอมนาลำจูอปันตะชุดไม่อมิดเมงเตจูอันเอลอมหมดเลวอมิดเมงอาจวนที่น่าเตลตัดไม่กระเทียนกะอูนาวปานุนนามินลักสักตูเตฮีดามินอันชัวเข้าละวังตีอินสวรเลียบเฮามาจวนอดิงกักเตวไม่ปัสสัลชาทันเสียมาจวนมันเละมาลามินมาชนงำอินอมเอ็มเงออรัวคานอินเลาทกจอกโดนนังนี่เฮากระดาทัดโจเจวะอินวังคัวไม่ว่าประจันตีร์ตูรินอินคัวกับปันงาลโดเนตีอินอาเจ้าตาเชร์ไม่ชานนะอดงไม่ตัดเลวอินวัดดอยลมเซลจูลเวตีเละปันอรัวจุยตาไม่ดาร์เจ้าเฮาเฮียนันปัสสัลชาเฮียนดังงำตัดเลวอันหันไงตัวเทนปัสสัลชาสร้างอันเองอันอินกบนัสัตเจียอันเชจียงอูนาวอังไม่ยากข้อสาอันชุงกัวโปอัตลุมาอัลเอจาตักเมวันนี้ตีอันเชจียงตัดจูเลวแรงะสวรเลียบเละจุกบัวอันมันเตฮีตูมันดามาชัวอันตุมเลวชิมันีปัสสัลชาทันเสียมันสวรเลียบปัสสัลชาเตลัมอปันเมกลายจวนสวรเลียบปัสสัลชาจามเลียนจวนเกยมาเฮียนกับมาชนงำเจลอมมินพัวนะฮิเพลอุลตีเนียเกยสวรเลียบปัสสัลชาจามเลียนฮิซาเลรัลมากะจามไงละเวอลาวติเวตาเชร์ไม่จูทอมเลวชวนนลำจูดาร์เจ้าไม่ปุยเตปอจวนหอยงาลทับอินปัสสัลชาทันเสียมาปอจูอวดิงจัดไม่ปัสสัลชาทันเสียมาจวนหลังวาลรัวเฮาเนนาจวนเพลอุลาอาเจมปุยขับเปรูคงมีปาเลมีปาจูอินจิงเฟลโลเตงอติจวนปัสสัลชาจามเลียนากุดผัวนาจูเพลินอาเจมปุยจูอันเปตาปัสสัลชาจามเลียนาจวนอากุดอันผัวนาจูตัวมัลินกัจจักจวนกันเอาแต่เนนเฮียนหิมตะกินเหขัวฮีกันชัวสันตูรันิอติจวนปัสสัลชาทันเสียมาจวนจูจงกันลลปาทุกลุกนาตูรันิจูเลวแรงะดูทั้งไทยโปอินเลวตีอินปัสสัลชาจามเลียนาจูอเวจุยตาเทวไม่ปัสสัลชาจามเลียนาโปอินอเมเบตูร์ไอเอ็นจวนอินขาดาไทยอันนี้เลวตีเชียอินปัสสัลชาทันเสียมาจูถ้าไงตุมจวนอเวจุยเวตาปัสสัลชาจามเลียนฮีสวรเลียบปัสสัลชานีอินสวรเลียบอินงะนับเบอร์อันนี้ขวดทั้งปัสสัลชาปนีอันในจิงะประคัดอันนี้อันเจดดานาเจดสวลันตุมเลวดูนเคร์ไม่ปัสสัลชาทันเสียมาโปทินริมินอาเทียนปาทีนะตัวเลมาเซอาริลรูเอโรอาฟิมเลมายะสวรเลียบปัสสัลชาจามเลียนเกเชจูอุลุกตะกะเอนินอาเจดดานจูอาจิรอุลุกเคร์ไม่จุตาปัสสัลชาจามเลียนจวนเลวโบทุดินอาเจมปุยเชียมเจ็ดจวนปัสสัลชาทันเสียมาลูสาเพลพกตุมจวนเอาไว้ตังเฮกไม่ทันเสียมาโปอาเปรดอร์ไม่ปัสสัลชาทันเสียมานิเลวงัดเซจงอาลูรูจูอาเพลเจียงขอปังเลมาเซจวนทาเจ็ดปัสสัลชาทันเสียมาเมวจงอาสาดฟูมันลัดเลวปัสสัลชาทันเสียมาโปอินเลวดอกไม่ตุมบีเขาเลวอาเปรดอร์ข้าอินเสียมเรมเลอินอาโบจิลเวงาลรกไม่ปัสสัลชาทันเสียมาโปอินอาตุมาฟูบีลัดเลวลลินตัวลโซลาจวนทีร์เลทีร์อินคักรีเนนปัดลิงอินเชาสะทอมเนนอาริยังไงนมเลวเคร์ไม่ปัสสัลชาจามเลียนันปัสสัลชาทันเสียมาห้องชกจกตุมนัดจูปัสสัลชาทันเสียมาจวนเลวบูมินอาเลวกุนเนียมเจ้าวะจุติรัวเจียจวนเอาไว้ชวกเวงาลจกไม่จูจงเอาไว้ทลอนตะเลวปัสสัลชาจามเลียนดูจูเคลร์ฮอกินอารีลอาเลวบชวกงาลจวยไม่ปัสสัลชาจามเลียนจูทิ้งงาลนกินปัสสัลชาทันเสียมาเจมจูอัตชวกเละงาลจกไม่
pasal tha zam lian alu chu perhngal nolin chu thil chuan dar zo mi pui chu atihlim kher mai kut anlo beng ngal dura ma se suar hliap lam an man tan ero beiseina kol a eng lo chhozel mai pasal tha than siama chuan min ma chon le du midang in la omem ati le po chuan chan na o a chuak to lo dar zo lalpa lal suak lian a chuan ka pasal tha atok to ri e ati chuan pasal tha than siama po chuan kian sanin a thian pa tlangwal dang hoin an lo boi som mek na lam chu a pan zui ta a pasal tha than siama chu a thian pa a u naw ni bok eng ma hre to lo bula chuan dingin lompa min hre thiam ro thlan mol thlengin ka thla thei don lo che ani ma se hei ro ka ti mang che pial rala kaltir tu te khua zong mai wa pa ka chantir nge yang ti in amit tui chu a khap per saka aip te puya chuan a chem hrol zet chu khungin suar hliap kholam chu a pan ta chat mai kalpa chuan phun sapin ka thian pa thi sen man chu in pek ve nge anga yang ti in hoilet map lo chuan a kal zui ta a dar zolal pa lal suak lena chuan ama chawa kal zong a fu lawang ti in valupa ruma chu kawin tlangwal somthum zet hruaya pasal tha than siama chu zui ve ngal tura ti in valupa ruma po in tlangwal somthum chu khom rang kher mai ral thuam mani in lama lam koi ngai hek lo lalin bul hnaya om ho chuan an fai sa te chu la khomin pasal tha than siama chu an zui ta a lalle upa te po an mi man te chung thu rel fel tur chuan lalin chung lama chuan an lut khom ta hloma mi pui ho po la trin dar lawin lal thu chuak ngai chang chuan lal tuala chuan an la om khom thap mai tlangwal te la che chuak mai thei tura in ringsa vek an ni boka dar zo kho chung chu atang et kher mai pasal tha than siama chuak ta khan zuk bua lalte bitum phot tha ti in an bi ruk na a hresa bok nen ding takin anin kulna lam chu apan khani a zuk bua lalte kha no la omangem o pasal tha than siama melma ni la om hun tak ni in alang pasal tha than siama po kal zelin zuk bol ho in kulna po anei sot ve hle a athom po adim to kher mai zuk bol ho in kulna mun po mu thei ta chuta thil dang lam awmem ti abi wanga ma se thil dang lam mu anei lo phim khur taka kal zelin an buk sak tu te chu thlengin ma se tu ma an lo om to lo an mai chen te chu an en chianga an chet chuana ala rei lo ti chu hria in buk tual vel chu an thli thlai ngal zunga an hnu te chu ala tharin an khuwa an loi lu ma nge ya phak tum chuan an hnu chu a chui zui le tapar para zuk bual lal kha tlangwal pahni ten lo om puin ama an lo rel lok to angin an thian te dar zo lam run tura thok chuak te lo ngai changin cho chhun fa khun alo hnai to bok nen an khuwa zuk bual lam an lo pan san ta ani pasal tha than siama po aman mo kher mai ni po suk chen or chawani ta an malama chuan thom a hreta tlat mai ding deuh datin an thoma tang chuan an tam lo ti a hre thei maya phim khur zet chuan pan hnain zuk bual lal le tlangwal pahnih te nge an lo ni a an zinga tlangwal pakhat chuan dar zo lam kal te hi enge nan o kangaya thalo kher mai kan pasal tha khan kholam pan turin min timiau mai siale tivong vongin zuk bual lal pa chuan an soi mang khan dar zo chu an hup thei nge yang silai ri po kan hriat nual khamo ti in a thut na tang chuan tho chuak nulin zoi muangin kal kan siam le to mai don em ni tuibur muam da vel zet kan kal le chuan khuwa po kan thleng thei to main arin om ati chuan atlangwal hruai te po tho ngalin kal an siam zui ta a ma se thui po an kal hmal nom lawe an hnung lama tang chuan tu ma kha che to hlek su in chet le chuan ka kap hre don ho lo che nia ti ri lo chuak chuan adin tir chiang hlom kher mai zuk bual lal le anaw te po o lo chuana lam chu hoi vatin an thil mu chu mu nom an ti mai mel vak lo zuk bual lal pa phei chuan mak ati mel kher mai zuk bual lal pa in pasal tha than siama a mu chuan nangmo an ti deuh hluaya pasal tha than siama point nel omna nei ho lo chuan thate te ya kan kaltir lai cheu khan
kal tamai ula thamai tur hi ania tuna chuan ka thian pa thisen man chumin pek nge yanga yang ati chang ta fak mai zuk bual lam tlangwal te hi minaran chunglama leng ni in an pasal tha te poin tlangwal hauzinga an mirin berte an ni zuk bual lam hian silai pakhat an hum verana zuk bual lalpa hruai tlangwal pahnih te hi kan soita kang khan mani to ka pasal tha ve an ni awangin pasal tha than siama ama chau ani bok nen an hlau bik lo kher mai pasal tha than siama ral beilai an la mu lo mai baka ama hi an la ma chan lo boka enganga insual thiam le tuan tha nge ani po an la hrelo reng ani zuk bual lam pasal tha pahnih te chu in mel sak sakin pakhat jok chu a aw thot mai chu mirial che chuan silai pahnih po chu puak thotin zuk bual lam pasal tha pakhat jok chu a hlom noka atluk na hmuna chuan chezui tur omlovin a hlom reng mai pasal tha than siama po ana ka tang chuan thisen alo chuak ve nual mai ma se asa huata fu lo nge ni atluve tlat lo chu hun rem chang chu in pakhat jok chuan a chempui phorin alo bo thut mai tuan tha le tuan rang tia an soi pasal tha than siama po atlai teu kher mai asam leng zokin tlema alua chan teu kher mai zuk bual pasal tha chuan lobo zui le ngal ma se atop na ani zuita achem lo vai chuak chu bum le in a in siam rem le ma chuan pasal tha than siama chuan bo thutin zuk bual pasal tha lu chu ale nol mai anin sual top lam hian darzo wal upa le tlangwal te po lo thlengin zuk bual lalpa tlan chiat tum chu darzo ho chuan an man rang kher mai ram hruila in an phuar tamol mol maya thren khatin pasal tha than siama hliam chu an lo buai pui ve boka walupa ruma chuan eng poni se hei zuk bual kan lut trep to chu ni maya kan tan lo om lo tura nga yila ram hnuai ria ngot ai chuan anuam dewang ti in khochung lam chu pan tha ti in anaw te nen chuan khochung lam chu an pan zuita pasal tha than siama po zon tumte ma se heng to zong choi ti tui tok chawalom tia atan tlatawang chuan an zon talawa ma se al hliam mutu tan chuan ana thok hatang ti chu a hriat mai ani darzo warol ho chuan pasal tha tan siama chu tuar chel ati in an ngai sang kher mai tuna chuan zuk bual khochung po an dai lut ta khochung chu are in tual lai vela no pangin fiam hu tur pon om hek lo chutia tlangwal engemaw zatin lalpa hruaya khuwa an lo lut khup chu an lo mudu kher mai a hma lokarun an lo ni to bok nen pona po chuak ngam lowin bang ong atang chuan an lo bi sap maya kan soi to angin zuk buala hian tlangwal anom mang to lova pa ho po hi kuzung tang thlia tham lek bak anom to lawang ti turani darzo warol ho poin zuk buala lin chu thleng to in chutia darzo pasal tha ten a pasal an lo ka ya mu chuan lalnu chuan lo hre thiam thuain ka hlo ange in mo alo ti sapa lalfanu mel thala a hlo awangin alo kim ki choya walupa rumate lalin an chon ka hnu chuan ro rel mamin atuka zuk bual lalpa u te khuwa chu pan tha ti in walupa ruma chuan a hlim chhon la hian i chingfel lo teang u leido nei reng zonga ha thlak e mai ati chuan darzo walrol ho poin an lo pumpui zo takni in an ro relte an zo hnu chuan darzo lalpa hena chuan a khopin puite chu khom tur ati in an lo kal khom hnu chuan naktuk hian tu ma ram chu lo tur ani ang min pallui in omani chuan meichhia le kum upa po ni se tu ma kan zu alawang tia thu an pek hnu chuan an trin tir zui ta ngala zuk bol ho poin pallui chi nia hrelawin ma ni run thewa chuan hlau thong takin an tom zui ta thapa pasal tha than siama chu zuk bol alo ngak mai tur chuan han ti viau ma se e khai heng te zong choi ti tui tok lekani himo ka thian pa phuba kalak ma chuan chol thei kanilo helaya chuan tlangwal pahnih thum om se atok mayang chuta lalpa chu en wangin kan lo kir le ma in big bow lo tum lek suang che in lo bi bow ni po in kol kil thleng po in ka zui hre ho don lo cheu ati na chu palzam mai chi ani lo chuti lai chuan lalnu chuan walupa ruma chu thileng kim lo hrilin
a pasal tlan chua adu dan le suar hlia phawin run an du jok thu te soin a pasal tan chuan ngai dam alo dil sak ve mala valupa ruma chuan chu zong kan lo kir le huna roshan kan la rel thale donia ti in pasal tha than siam anen chuan an mutna tur siam an siam zuita a atuk khua lo war chuan war tiana dar zo wal rol ho chuan sur hliap lam chupan ngalin tlangwal pathum an lo om tir boka valupa ruma chuan zuk bola lo om tur tlangwal te hna chuan ko mo bol an lo omani chuan tu ma lo dim lek suang cheu ti in lalte hriat ngeya chuan thu acha zui zata lalte tan po ko mol han bol zui chi ani hau lawang le valupa ruma te hian an tum dan chuan sur hliap hi zanlai lu man an tuma sur hliapa hi chuan tlangwal engemaw zat an la om ve wangin chet fim kurpo angai don hle ani konglaka chofun an fak zuai ti lo chu cholpo chollovin unaw mel hayani meu chuan valupa rumale pasal tha te chu sur hliap daya chuan an thufel ran to mai an tlangwal en thlatu te hna tang chuan chanchin tlang pui chungai thla in valupa ruma chu nui vurin a that na sat chu tin tlangwal te chu a en dana an tlangwal te kan la zat lo ti kan hriat thewangai chu wang chuan kan chet fim khur hle anga yang tin a tlangwal te chu a fui zui mala dar zo wal rol te hi tamlo hle ma se an hmela zam le lo na hmel chiar tu re anom lo an hmela tang chuan an chak to zok ni in alang valupa ruma chuan pasal tha than siamale tlangwal pahni te chu lal chhum ku bitum turati in tlangwal pahni in zolbuka silai rik rualin khomor lam lo hal ngal thei tur anin da boka abak zongin zolbuk an bitum donani tuna chuan in peito in lalin le khomor lam tlangwal an da te poin zolbuk thom chu an lo ngai chang ran to mai valupa ruma chuan tlangwal pahni te chu an mai cher tur ken lai chu zolbuk tual an mai che mitriap to chuan norkaya zolbuk chu hal turin ati zui ngala chuta tlangwal pahni te po thom dim taka che chuakin zolbuk tuala sur hliap wal rol ho mai pui che mitriap to chu norlingin an mau tel ken chu an chuk tu zui ngala aling lo la thaboka reilo te a mankain al zuita mai cher al that rual chuan zolbuk chunga chuan an vom ngal thuaya zolbuk chung dirau chu mai al chuan man kai rang kher mai reilo te a zolbuk chung po chu ar por ngal thoi reng mai zolbuk chung om ho po reilo te a thom lo nei zui ngalin kang mai chuake tin an ri ngal lui mai zolbuk tol vel po eng thato kher mai dar zo wal rualin zolbuk an hal nu lok chuan khomor lam in po akang zui mai boka chuta meu zong kang mai satli ani talo mipui ho chu ral ti in an au chu mai mipui ho chuan man mo le hlau takin lalin lam chu an panta dum mai zolbuk lama ve thung chuan zolbuk atanga sur hliap tlangwal lo chuak masa piang chu an lo sai tlumak mak mai si sur hliap wal rol ho po an buai to kher mai an lalte chung kuala pasal tha than siama te thian hoin an lo ting mit dial to mai si lalpa chuan thin rim takin tu tenge mo in ni reple kan zan mutui lai min bai mai ni mi in ring lo lai chau bai ngam tokin emni mo ti in an chetin reng chu a che zui bara an la te chu an hrelo nge ni eng he huwa an ngai sak tlat lo chu thil chuan sur hliap lalpa chu ti thin rim zual sawin thi son ro ka pasal tha te in dang zo don chuang lo hun tha in nei lai hian tlan jok mai ro ti in alo vo ve pang maya pasal tha than siama chuan kan la hriang chu tuna hian i khua chu mai wapa achang me kasin ti khan lo thu mai te tu tenge kan ni chu ila hredon khop chu imi te mangang auri chu hre theyem bei lo turi bai ani ti in anui haka zolbuk lam thom po athato kher mai sur hliap wal rol ho chu akoto patang ani to boka ho chungin an silai nei ang chu met puakin an lo bo huk maya an tam hne mai baka an lo ruwa man ang to ang chuan valupa rumate ho chu tolin lalin lama chuan anin sa seng zui ta thuaya valupa rumale anaw te hian
สัวเรียบหลังวาลเตฮีเองมจัดอันทัลมานะสัวเรียบวาลรวลเฮาจวนบวยเขรไม่อันลัลเตบวยปุยง่ายบกอันขัวอากางเมกบกสีสัวเรียบขัวฮีอินินในเตเตสาอันนี้อวังเฮียนอินมันกายดุบกสีอะวาลูปาประคัดจวนหลังวาลเตจูเทนพกินเองโปนิเซดำเลตลางขตะทีเลรวมขตะกันติทินขโมตีอินกางเทลตูเลละลินลำปังจันจินง่ายจางตูจูเทนสังตะทัวยะมีปุยเฮาโปละลินตัวละจวนอมคมหุกินละลินเรเทียบลำจูอันเหลาเคลียร์เดาไม่เองเหลาเทงเซลดอนติจูอันสักุเserงะปลกไม่ยันี่วาลูปารูมาเตโปละลินชูงะจวนอมคมทับอินเองเตียเจจุยเซลเงชาอังตีอันสวยลายจวนปนละมาจังจวนลลปาอินชายังตีรีเหลาชวกตาลลปาจวนชันดุวิวมาเซปัสลชาทันเสียมัดนาวเตจีงาปะขัดินอินินอมเลไม่เชอันเจอังไม่อิเจียววิเจียวนี่ตีอินอากาอลาวโนสักได้ไม่สีอจงชวกเทลัดเหลาละลินชุงละมาช่างตูอมไม่ตักละวะจวนอามาเหลาเอาตูบกจวนลลปากะเหลาลุดโดเนตีอินแล้วก็ปุยตลางสางจูเหลาจวงกายตะถวยะกงกาอเนมหงเจียจูปาลูจูเลยก็ปุยตลางสางจวนอลีรงาลตลไม่จูมีรัวเวกจวนละลินชุงละมาจังจวนตูมาเหลากลนายเล็กสูอินเลลเตนุนนะฮิอินจานดูเหลาจวนตีอินอันเลาวินชัดไม่จุตาเมื่อจวนหลังวาลเฮาจวนอันเลลชุงกว่าจูรัลกุตาอันนมตีอันเสียงตาตูมาเจ็ดชัวตุมปนอมตาริเหลาอันขกางละจูอากางนัสโตบกสีเทลมีรัวอันนี้ตะเหลาเทลตุมกัลเตปอินอันเคลียร์ตาริงอดมายาจุติยาอันเคลียร์ทุบลายจวนอันซิงะหลังวาลประคัดจวนอาการกายเลเซลนาตูรินประคัดที่เทียดริงอดไม่เตียงอลาวตีตากะจวนสัวเรียบวาลรัวเฮาจูเจงาลสัววินไม่อุรภาคลาวมีอินประคัดจูอันซอยเทียดตาริงอดไม่อันเทลมีเมื่อจวนละลินตัวจูไม่ยัลจวนอันเทงอันนี้ฮดไม่เคลมาอันคอยอินซงอากางจิมิดเลาเจ้าวันนี้ไม่อันเทลมีเมื่อจวนกอลโปเลาเองตันเดียร์ตัวตัวน่ะจวนอินกางเทลเฮาโปละลินตัวละจวนอันอมเวตาอันบวยเคร์ไม่อันลุคุงโดนเซอันลัลเตนุนเนนอตัวอันลาวบกสีเทนขัดจวนลุจิลไม่จวนดูตัวมาเซวาลูปาเลพวกฟิล์มจินจวนอันนัดแดงไทยสามอันนี้ปอนละมาจังจวนวาลูปาเลเอาไลลาวินตัวน่ะเฮียนวัวเบเวกอินนิโตตลานเชียดตุมมาอุลาคอยมาอินตลานเสถียต่อจวงเราถ้าเตะคานอินเปไม่รู้อินดำเลาจูกันนั่นเลอุปาติทูอันนี้ยังตีอินเราเอาตะเล่าไม่มาเสปัสสาวะทันเสียมาจวนกันนุนเลาตัวฮีนังนี่เรลพากันนี่เราตีเลลลปางงอาเจมปุยจุกตัวจูรัวจุยงาละอภิเทาจุยงาลจกไม่ปัสสาวะทันเสียมาเฮียนเลียมในมาเสอริลรูปาวเขานั่นแหละหวยเซนนะเฮียนอบัวเนมาหลังวาลตัมตักไอจวนอลาลักเทาไม่ละลินกงกาจูลวินหงินปัสสาวะทันเสียมาจวนลลปางงอาเจมปุยจุกตัวรานจงจวนอดินปุยตารานไม่มีดังเตปจวนลลนูเลอฟันูฟาเตจูเลาช่วยชัวกินลลปาบุลาจวนอันดิร์ตาร์ตีร์จุยทับะลลนูเลลลฟันูลาวลุตุกไปจูอันดิงไซตักไม่ปัสสาวะทันเสียมาจวนริงตักนิสิเลามาเซอาชัวเกโรที่นับไปเตลติเชียดจัดเทียนตูมาค่ะเจ็ดตุมเล็กสูอารูกเจ็ดตุมอินนมจวนอินเจ็ดรัวลินอินเลลเตชุงกัวเฮียนเปียรัลอันกายงาลังอินขัวโพฮีไม่วาปะกันจันทีร์บกังตูน่าอินรัลถ่วมขดาทางฮาโรโกโมบอลจงเจนอมจวนตูมากันดิมโดนเฮาเหลาเจอุเนียอาติรัมตามักะปัสสาวะทันเสียมาจงโจรัวจวนมีปุยละมาจังจวนเลลเตชุงกัวอินเพนนานะมังะกันมุตุยไลมินเบงงำโตกเจ้าหวยเซมันนี่อินนี่โหตาอุลาอินนูเตปอนเฟนว่าแฟงโรมีปาเลมีปาจูเจมตุมเนนมันเละมาลินสวยเฟลไม่ตัวมินมาชนงำอินอเมมเกยสัวเรียบฟาชินปัสสาวะงำโตนะฮีกัตตลง่ายเลาตีชวนนั่นลำจูเฮ้ยทับอิน
mi pui kar tang chuan lal tual zol lampan hian han en mai poa pasal tha ti hriat tak mai hi local thawin a chem pui hrol le lian thazet chu lo hum phei rana lal tuala chuan ding wangin min ma chon ngam inom don na nge mi mutui lai beitok beingam tok chaw huai sen in ni don hi mo ti in ama chuan achil chu achak zui thota dar zo lama tang chuan channa ala dong mai tlat lo pasal tha ngam to na chuan ma chon ngam anam lowemo tia a in rau sak kuk lai chuan valupa ruma chu lo pen chuakin dar zo chi al liak ral le sa sang ma kan tol ngai lo kha lowin ringro keima ruma kalo kale ti in a ming a chal zui ve ta sap mai chutia ama ma chon tura mu chuan pasal tha ngam to na chu lo nui vurin local to su iti saha kan liberal vekte ang ne na ka chan huna in khuwa maiwa pa chan tir turin ka chuakang ati hulvele hak mai ma se englai ma tol ve ngai lo pasal tha than siama chu lo cha chuak vatin abulat langwal hne na chuan kha lal hi lo vengte khulai mai chi ang maya rak rengkhu akham tat mai pasal tha ma chon po kha talom le ti in valupa in lal tuala pasal tha ngam to na ma chon tuma ake pen chuak le chi ma chuan lalut thuain langwal kan lom le upazok chu lo ol to tin valupa ruma chu kiang tur chuan an ti thuaya valupa ruma chuan than siam lo chol ha damro sotiang mai che an soyang maya ra kareng mai so ka hupur hau leinem katisa chanrala tumamo keima zokhian kan hlepral vekange tia kalui atum mek lai chuan pasal tha than siam chuan lo dangin hei chu ka chan ka unau pa phuba kalalo reng khongain kiang mai te tia valupa kiang tura ti le mek lai chuan pasal tha ngam to na chuan in pahni po khan local ro nangni ang mai hi zong ka ma chon hnem to lutuk tin an pahni po a lo zia a lo tilang thuaya pasal tha than siam chuan pahni beitok zong ini mol lo khonge malle malmi pa takin i han soifel te ang miang ti pa chuan a chempui hum lai chu an toilet zui zata valupa ruma poin ma chon chu du viau ma se pasal tha than siam angen na kha aza e ma wangin akian santa zoka pasal tha pani thi hlau ve chu anin ve ta theu mai an pumrua ain tia dun boka alo en tu zinga putar pakhat phei chuan cheiro hei zet zonga pui kher mai tu zok nge chakang kan pasal tha hi a melen chuan upazok ni inalang maro chu dar zo lam pasal tha poi hi a mel la tuai deuh ma se khin tham tak chu aninge yang tin muna chuan alo phun ve sapa pasal tha ngam to na chu rang zet thian alo dok chuak zok mai alo en tu mi pui ho po an lo e duala pasal tha than siam lu chu per nol tura an ngai vek mai ma se engtik lai ma film khurna lo ngai lo pasal tha than siama chet ati boi phatlat lo pasal tha ngam to nan angong chok zok atum na chu lo bum zewin rang zet thian pasal tha ngam to na mong tama chuan a chemphek zongin a lap sak zek mai pasal tha ngam to na po ek chuak thotin pasal tha than siama hian a chemphek zong ni loin hanti se zong pasal tha ngam to na hian mongtam anei to lo nge yang pasal tha ngam to nan among a hlap sakani ti a hriat chuan athin arim zual kher mai mit meng te chu rap thlak takani pasal tha than siama chu amel run maya nawa kha lo in ring na saro keima sur hliap tlangwal sale ral ma a katol ngai lo ti pa chuan athiam thil chi sang mang chuan an bei phei ta tak maya pasal tha than siama po atol ve hon mai mi bik ni tura duan ni lo ngat se zong pasal tha ngam to na laka hian alu achan to nge yang le pasal tha than siama chuan tolpa in hun tha azong ve ngara pasal tha ngam to na chuan abo na te mawangin ama nge po achezia a ha tanani ti hria in chu hun tha chu mang tangka in voi khat a in thla dul zeu lai chuan lu chil thutin a chem hriam zet chuan pasal tha ngam to na shok hrui chum mok khop chuan a zeita shok mai pasal tha tan meu po analam deuh chu ani pasal tha ngam to na chuan a chem chu thlau bolin a thing hal rupa
akut pani chuan ashok chu hup ma se a hup bet seng ngang lo akut kara tang chuan thisen tharlam zet chu lo luang chuak ngwa mai reipo thing thilowin a khai khup zong chuan a bok thlop mai chuta thori shokin a chat thlazui ta anin bailai kha an mu chiang hlom boka an pasal tha an chuan le anin nga na pasal tha tuai tir kuta atluta mai chu mak anti kher mai pasal tha than siama chu an entlok maya pasal tha than siama chu hoi kualin min ma chon du in lau mem ka in pai rengania tin alo entu tlangwal ho chu a chau kual le ta ma se chana o adong tlat lo chuta pasal tha than siama chuan lalpa lam chu hoin ilu kalak lo na chan tur tranfung thatok ine nge yanga yang ka thian pa phuba kalak na konga mindal tu chu tu po ni ro se ka ma tla piang chu ka da tha zelang tin apan zui ta cher mai lalpa laulutuk chu akhurdar dara ma se patling keikani inti chin ve ngat ani boka thiam thu eng ma soya tum hek lo pasal tha than siama po lalpa bula chuan ding wang to in ka thian pa nun na kha min pelet don ani lo chuan thil dang chuan lam thatok emo ngai dam idi langa yang kapom zong ani lo chuan ilu hi kalangei don ani tin lalpa chu a en taran maya lalpa po zam mela pubik tlat lo pasal tha than siama chu mel ranin ilaka hian ngai dam dil na kam khat po ka chak chuak lawang nangkha thison ro ti pa chuan pasal tha than siama chu chila chak thot mai pasal tha than siama po in veng man lo nge in ve na tum lo zok achem chu thlok chuak zokin lalpa lu chu aleng ngal nol mai mipui ho po chu an rak teng tung maya lalnu po atap zui ngal rong mai pasal tha than siama chuan shrep tak chuan mi chapo an tluang rengai lo ti pa chuan lalpa lu chu akhai far ta tlua mai walupa ruma chu mipui hoilam chuan ading kho teu maya ti hian thu asoita ole hei in mule in riat angin in khua chuan chiat na nasatak in tok tareng mai hei hi in lal thiam lo le adu am na wanga thlengani tin an che chua san zong te chu asoita veka atopa chuan tuna la hian in wang khua hi kan chua san dona nunglama min lo zui inom chuan in khua hi ding let ngai to lo turin kut kan thlak nge yang in kholal tur po nangma nin in lo ruat mai donia in lalpa lu hi kan hon don boka tu ma lo che chua tum leksu tin ralak sum an tlangwal thita ten hena an hlan tur le kar konga e tur faisa tle ma zong nen khuwa chu an chua san zui ta dar zo pasal tha le tlangwal te po in suar hliap an runa tangin hun engemaw chen alo vei tareng mai pasal tha than siama po tuna chuan amal to hle maya nu le tlangwal hoin lomatan han som ve thin ma se tuna chuan tu ma ola chu alowin ama chuan ala tei rak maya anu le apa po in pasal tha than siama po chu nupui nei turin an tur ve ta zau mai ni e ani tan hi chuan an khonula mai nilo khotam taka hian nupui turatan a hupur om lo kher mai ani khwal kai pasal tha alo ni bok nen chu mai ala nilo an khuwa dar zawa hian a hausa pol ni in re theile pachhia te tluklu na ber ani bok nen an khuwa hi chuan tu thik rual lovin aleng deuh lar mai ani ma se chu adik lo zong a hmang lovin an khotan thei top a chu azok ani pasal tha than siama pa hi lal upa ni in lal muala po in salowin khodai do mi chewenga ngat in le lo po adin ngat ani pasal tha than siama te chung kwa po zanria ain an boi kher mai zanria ai lai chuan anu chuan boya hei nupui nei rual ini ve thokhat tolom le kan dam lai nge hian nupui te hi nei don lovem ni tumong ben te po kan chak tolom le ati chuan pasal tha than siama chuan kanu rei takin dam don alom tumong zong in la beng ve che kang ti in alo chang ve maya chutia titi sang an vor lai chuan pon lama tang chuan inom mo ti le kong kapui lo da chu moya chuan lo rual ngalin moya bok chuan e khai kha in mel chiat lai ani mo pona hian ka lo thuange ati chuan pasal tha than siama chuan thian pamoi lo lut to hei ka khamani mai ti le tui mun lam pan chu arul ngala
moya po in thlasung du lowin in chung lama chuan alut zui ve ta ngala pasal tha than siama pa chuan moya chu lo belum lamin kha moya chu izin engtikin nge i lo thlen i thang rei wangwang hle mai ati chuan moya chuan zanria rel lai vel khan ani ome ni tumlo danin kan oma tumlo dewin kan cham rei ta hrepalom le tin pasal tha than siama chu amel deuh zuka pasal tha than siama po akam te thuin moya bula chuan alo thua zanria rel hun velin moi lo thlen lo valol rang ve enge poipang om ta emni ati chuan moya chuan om hran love kalo thlen tir khan ka chung ten kan kho chanchin min lo hrila apoi ka ti khop mai ka om lo lai ber khera thil thleng hi mani chau chuan anuam lo deuh sia lompa sang ate in lama min han chuan kai puila ka du deuh mole ati chuan pasal tha than siama chuan khai hre om tire reng su kan ti thei bak thil a thleng mia walom ni kan chuang kai don nia ti khan i man mai em ni ati chuan moya chuan o mane zanria ai kham rualin kalo tek chuak ngala ni hi mundang po kala chuang kai mi lo ati chuan pasal tha than siama chuan ani kan kal don em ni ti le tho chu rual ngalin pasal tha sang atin lam chu an panzui ta an kal liam hnu chuan pasal tha than siama nu chuan moya lo ho chu ati zia hle mai kan fapa man le kho har lutuk po azia nge in karing ti pa chuan a fapa te chu a thler zui vonga pasal tha than siama pa poin eng soilo ma se alom ve hle ni ti chu a mela chuan a mu thei maya khonge lalin lama ka han chuang kai te ang ti le thopa apuan ven soi siam tha in lalin lampan chuan akal zui tanul nula hun le ni te lo vei ve zelin tuna chuan dar zo po ral muangin anom ve tari chuti lai chuan dar zo hi khochak lama om ni in poi horam ri chu hlat deuh hleka an chak lama hian luseilal engemozat an lo mani khochak poi ho hi luseilal chunga hian an nok saksot khop mai ramri dep lama om phei chu an ral ti sot le maya muang lei po in anom thathum thei lo chu ni bu seng zo online ni in dar zo khuwa po no pang tual chai ri mai ni lo tlangwal lungleng nularun kai lo leikatlang sanga zai vong ri nen an ri nuai to maya lalin lama po lalsa tu ram zonga ram chua lalle upate chuan an rel le mup to mai khothlang an ram ri zanthum lai kalngaya tumpang kiuri an hriat thu te chu soin tumpang chal zet akipo in khe eng puap to nge beisaya ram chua chu relin zukhon pa chuan an soi ve lai mai thudanga an lut thei meu lo lalpa chuan nakzan lama kan pasal tha te le walu pa te hen kan lar rel thale donia tin thudanga chuan apakai zui ta lenglen arpo khuang al to in tlangwal ho po lengi terun kai tur chuan an chhok sap maya pasal tha than siama te thian du nero chu tum mel poin an lang lo chutia walu pa te ti kautlanga an thut lai chuan walu pa pakhat walu pa chona chuan pasal tha than siama te thun dun chu en wangin nangni thian dun hi chu in tum lovem ni kan khonula ho poin kan pasal tha te hi beisei takin an khar tung lamin an lo mel rengania karin hoteu zanin chu kan khonula mel tha kan rim puyang cheu heti ringot chuan in leng tar thei mei don alom ti in nui hok pa chuan leng turin asom rita an bula pathen khat le walu pa te chuan waleng to walu pa chona in zui thei tur hi lom hle ro ani hian nula mel tha in po hre theiania ti in walu pa chona chu an lo fiam zui zata pasal tha than siama te thian dun po chutia leng tura soman om ta ka chuan niang miang khonge in rim ve pawila ni mai lom tin nularim tur chuan an thut mun chu an tho sun zui ve ta pasal tha than siama te pathumin zolbuk mobel an bo liam fel or tia chuan tui khurveng lama tang chuan sa tla ti le vokrong ngek rong thom chuan lo zui ngalin zolbuk chunga ho pon ding suaw mai pasal tha than siama te pathum po zolbuk chunga chuan an hriam te la tur chuan rang zeta doklut le ngalin an hriam te an lak zo hnu chuan meicher tura an siam sa mautel chu zolbuk maya chuan dep kai ngalin akai rual chuan sapui chet na lampan chuan an dok chuak ngal puat mai
sapui chet na an thlen chuan ompo an lo la tlem hle mai a sapuin a khoina hmun an thlen chuan sapuin vok a kalpuina lam chu zotin omla tam vak lo ma se a om ang chuan sapui hnu chu an chui zui ta a ala rei lo boka sakei hnu po pasal tha than siam atan chuan chui a har sa hran lo avok hnu na le thisen far nen an chui zui par para ma se film khurangai boka an palpur